goes a little something like Ramdang milar te hitsu anlar thei big mai khopa paparazzi te reporters te fans te overfall le haters te na zual te laka an mani veng him turin bodyguard nei lo mang milar hi an omvak lawani ramdanga hi chuan bodyguard hi an nei fur hloma tin an bodyguard te hian an veng him nei thei em maya an mani tinat tuma ron cha chuak thu chin an ompo in an lo veng manzel thawa chutiang khop chuan an thani chung bodyguard te chu atlang puin an palian thei hle boka an sector thei khop mai tin Thenkhat phei chu an lo chelo viau wadiang chu hatiang list bodyguard chelo zwal ti list te pon lo siam le man to a tin a chen phei chu an milar ven ti ai ma in fence ten an lo du da izoka an thla ti an lo lak saka chung te chu online lama an lo post saka fence ti an lo nei ve hialani chung bodyguard chelo deu mai fence te mit la deu te le internet lama po an thalak an the dar sak ho karon soidona atop thlengin lo ngai thala lo thlir vela milar bodyguard chelo zwal ti list an da housing a hian ithin lai rok deu te pon lo om ve nal mai theni team hi Asian mi ni in Kylie Jenner bodyguard ni a asang lutuk shan lo na chu asa ero a chaphian thunga tin mei chi hau du chi takte po anyang chu Kylie Jenner bodyguard ani piala ma hian internet khovela a chhiat lo na wang hian soilo kai ve hat to bokani tin chu mai la ni lova a boss ti to mai ti ang ama roi tu Kylie Jenner nen po hian in ngai zong ang dewa soi thoma om zwai to boka in me ti tu an tam hle ni tin defense Thenkhat te phei chu an kal thui sheta team chu Kylie fanu stormy pa anga lo chwa pol an om nok bokani mahse team hi chu social media vela active lutuk lawle in thela du vak lo mi ani a amale Kylie chungchang thu a thlak takan soi po in enga tan te vaka ngai lova chanle trula ati hek lovani team hi Kylie bodyguard bi kani a mahse Kylie in ventrul a in ti lo chuan a chung te emo Kardashians dang te veng tur po in thu a pe fau china team hi Kylie bodyguard ani pialama hian LAPD officer ani boka anamai lo hleni tin model te po ani tel boka fakna tan te model man ani china team hi milar ni lem lo ma se a Chhiat lo na le azengai zonom takmaya wangin meiche tam tak thin lung aru der to a Thenkhat po Instagram lama meiche pakhat ne na an thalak dun na a posta abial nuwe moti in lo thin rim man le ril run na fe an lo tam man hle ni mahse pizza fakna ta na an photoshoot le kalo ni a ama tak chu ala single ani Peter Van thalakin mo hian Hollywood milar bodyguard ni ti in shilo maithei actor emo model vela in lo ngai ve thau karing engemo kar changkang de ufakna vela model ni om tak melte puwa ani lo vek pon footballer lar tak mai retire chep to melte pu ni engpo chani se Peter Van hi khovela zai thiam lar berberten an mani veng tu turatan an lo roi ve ngat to ni a chung jinga chuan Lady Gaga Adele le Iggy Azalea te po an lo tel to bokani Peter Van hi palian tak sachatak ne ni a bodybuilder ni china ni a bodyguard ani ma hi chuan Mr Contest ate po alo tel ve to china kumsang ni panga pokhan Mr Euro pathan alo ni hial to ni kin bodyguard tangte anglo takin Peter hian ama roi tu zai thiam lar pakhat chu music industry huangchunga thopui theina hunrem chang siam sak ani hlo maya Lady Gaga lapakhat government hooker tia chuan Peter Van chuan Gaga chua puini Gaga music producer chuan Gaga bodyguard Peter Van ole extended chuna la tiriaw maya Gaga la thar tura po chuan a o te chu thove thei se atia nal anal zwal don ria washat da ne wangin Peter chuan som ve ta ti chuan Peter Van po chuan poya lo tilem lavani ti chuan an thok hau ta a Peter hi chu milar sang ta na thok kwal china nia wangin chumi bodyguard big chu ani hanti fak thei tur ani shan lava thlare lo te chung kumrei lo te chunga contract sign na ti chuan midang ta na thok kwal le chin ani luxury brand sang le fashion industry chunga mi poimo tak mai Lagerfeld veng tu pa Sebastian po hi abuai zak thei khop maya anha tho sakpa ama right tu pa Lagerfeld hi komlama pa upa ve to lampang mikhir le mitikher tia soilar ve chin ani a chutiang mi hnoi tho chu anom vakarin omlo ba ka mina zong pe si le tlin chi po ani kher lawang mahse Sebastian ero ina na hi atlin khop mai Sebastian hian ama roi tu hi a shat na lo re ve to boka
anin mo masak ber pe chuan ama Sebastian hi chu kumsom paruk chawa upa lani a apa na thona kal tlangin ama roi tu pa Lagerfield nen hian anin mel Chhiat the ni Lagerfield point Sebastian chu aring tok le a akut ding lam ti a soi hial chin ani boka Clayrol kumsom paruka upa ania chang to a Chhiat ani to boka ama veng tu le abul hnaya omreng turatan aring tok berani Mahse vandwai thak takin Lagerfield chu kumsang ni som pakwa khan abaurala Mahse Lagerfield an adam laya Sebastian bula asoi fo chinang ngein athi nuwa Sebastian chuan Lagerfield brand tan athei top cho in a enkol zuita a Lagerfield an athi santak a brand tan Sebastian chu ambassador ani zui bokani Bodyguard ti ani tolava luxury brand ambassador ti ani to zo kani Sebastian hi chu nula haulaka atlana riaw maya apu venga kil khata lo boy lai po in mei chi hau mei ta alan falna zel ni turani athalak chen khat po online na an post dar na sa khop mai Footballer Cristiano Ronaldo chuan Manchester a akirle nu in Bodyguard thar pani amale achung te veng him tu tur arwai thara a Bodyguard thar te hian ngai event an hlo hle a Ronaldo Bodyguard roi thar te hi pir ni in twin special first ti an ni a khiangoya film Bangkok Dangerous sa twin assassin kha in lo ngai to maithei ni Ronaldo Bodyguard roi thar te hi an ming chu Sergio le Georgie tani in Ronaldo an ven him ma le Ronaldo Bodyguard an ni ma hian napoi mo tak an lo chelve to boka Afghan War Special Force Unit mi le sa ve ni in Afghanistan an omreng to bokani Sergio le Georgie te hian Ronaldo chu an veng him ne hle a training live po in ahlata an om ngai lova tin alen swa po in kar shanin an zui thlap bokani Anni o now hi Ronaldo ang bakin Portugal ram lammi ni in so ito ang in Afghanistan ram boya wangin special unit da an nito a mahse kumsang ni pathum lampang dai to mi khani in tuna tak hi chuan army an chwa san fel to a Bodyguard nian thlang to zo kani ti chuan an un now chuan Bodyguard angin na chu an nei ta a Ronaldo hi avan nei nge ni an unaw hian van nei zo kan van nei ve ve ni anin tong fu hi Ronaldo chuan an ni unaw pani chanchin chu sha in ama veng tuatan adu ta ve ve a an na chu an thlin hle boka an chatok hle boka ni tharumang zong phei chuan an ngai tom lo dun hle a an duty an thlin hle Ronaldo chu Manchester a akir nuwa security lama buaina anei dewa a omna masa Madrid ain ven him na ti khau zok angai tatlat maya tin ama mai ni lovin anupui fanau te po veng him telvek thei tura du box sinen te chuan twin special force chu mel Chhiat tin contract fel tak ne na ni pani chu aleitani voini thleng hian an unawin Ronaldo tan an la thokreng bokani Thalaka lo lang palian le chir chelo tak mai sexual mai boxi mahse amel han ena note ni om tak mel pusi hi ahming chu Michael Arana ni a zai thiam lar tak mai Justin Bieber Bodyguard te zinga mi ni a Bodyguard te zinga mi mai poni lavin Justin Bieber Bodyguard zong zinga an how to pa ber a security team zinga alel ber ani hialani JB ven him dan tur zong aka ishwaina zong ruah man vek tu ani a JB nen aning kar po hi acha le bokani Mahse Michael hi kumsang ni som pakwa khan achet chle thunga ahming chle kar asua akar su chu al hial boka akhal tu me chia alani le ngal chuta kar pakhat chia asulawa arwalin kar pathum asuni pani dang te chu police kar anlani le zela Mahse Michael chuan apui lawa atlan tlang ta zoka Mahse Michael Arana chu man ani ta thawa atlan tlanga wang chuan an chui zui ngala ti chuan Justin Bieber security team zinga an puber ani ti nen lam an shechuak ta a chanchin chu athang tawak mai Justin Bieber po enga machina ahming Chhiat pha boka Mahse chu mi thil thlanga wang chuan Michael Arana chu ahming Chhiat pha lam ai ma in a thalam pang zongin alar ta dai maya achan chu Justin Bieber security team mi ani ti Chhiat ania wangin mei chelam nga event a hlo ta hle a tin amel hi me chedu chi takte polo ni ve ni mei the ni achan chu mei cheji nga chon atlana ta hle ni a thil ti awang hian ho a dem zui ngoi tu ai ma ina a chelo a piananal ti lampang boy pui tu khan lo tamle to jok peka chu wangin thil ti swal tu chu alar pha ta jok ani
Hole kang mi panga chungchang ka soi tak te kha milar veng chin bodyguard te an ni a bodyguard zinga an mi ven te ang boka internet khovela lar ve thau te an ni a chen kha chu an chhiat lo wang po ni lo mai the ni an milar ven te azir te po ni ve de mai the ni ka shilo le mi tai nang lawa takan lo chhilo viau te po nyang eng po chu ni se tiang list an lang meaw mai si a he tiang list tel tur khopa mit la an ni in ti ve em chu ka shilo eng po chu ni se here to te in zawai chunga lom thu ka soya video ka post le sel tur te Milo ngai chan sak le donia